India ram kan inthlang dawn a, ni dang lo ang takin tun tum hian pawimawhna nasa tak mai a nei a. Engatinge heti taka hemi chungchang hi sawi tam a, sawi rik a nihna chhan tih te pawh kan sawi ho tur a ngai ila. Tin, tunah hian kan hmachhawn ber chu kan sawi tawh ang khan tuna Central-a sorkar lai Bharatiya Janata Party te khu an ni a. Anni khu Hindu lalram, India ram Democratic Republic hi Hindu Rashtra kan ti a, Hindu rama leh duhtu te an ni. Tichuan, chu mite nen chuan kan inbuan dawn ta a, kan buan te hi tute nge? Tih in tlem in in sawi dawn teh ang. Sangkhat zakua 23 khan Vinayak Damodar Savarkar an ti a, Hindu kulmut pa hian lehkhabu a ziak a, chu a lehkhabu ziah hming chu Essentials of Hindutva tih a ni. Chu lehkhabu ah chuan Savarkar-a chuan India ram hi Hindu te ram, Hindu te ta, an chungnunna bik tur leh Hindu sakhua dinchanna tur a ni. Muslim leh Kristian te hi ram dang atanga lo lut sakhua, he India rama to bul leh hmun thianghlim pawh nei lo an ni tiin a rawn ziak a. Chu a thuziah chu. Hindutva kan tih te tan hian Bible tluk a ni. A hnu sangkhat zakua 25 ah tuna pawl kan hriat lar em em RSS te hi an rawn indin ta a. Chu mi te chu Hindu kulmuk pawl tho an ni a, tah chuan kha Sarvarkar-a lehkhabu ziah Essentials of Hindutva kha an Bible tlukin an rawn pawm chho ta a ni. Englai pawhin an thil tum chu India ram Hindu rama siam kha a ni a, chumi lam hawi zawng chuan tun hnai maia hma la an ni lo. Khatih hun lai khan Hindu Mahasabha an ti a, Mizo tawng chuan a hmaw zawin Hindu inpui ti ta ila ni awm e. Chungah chuan khatiang Hindu Kulmuk Organization kan tih pawl ho khan inchhungkhawm a, an hotupa chu Sarvarkar a kha ni ta zel a. India rama in dan dawn khan anni pawh chuan theih tawpin India ram hi Hindu lal rama dinchhuahna turin an han buatsaih ta a, an inbuatsaih ve nasa hle mai. Nimahsela, khatih laia India ram zalenna sualtu Indian National Congress kan hotupa Pu Mahatma Gandhi-a te, Nehru-a te, Ambedkar te, Sardar Patel te leh Maulana Azad te mifing leh miril khawvel awm dan hrechiangtu te an ni a. Anni chuan India ram an han thlir a. Hnam chi hrang hrang tam em em, tawng chi hrang hrang, sakhaw hrang hrang kan lo inchawhpawlh nasa mai si a. Khatianga sakhaw rin bik leh hnam pakhat chung nunna bik leh hnam dan pakhat chung nunna bik a siam kha thil tih chi ah an ngai lo a ni. Kan hriat leh tur pakhat chu khatianga Indian National Congress in India ram zalenna sual a theih tawp an chhuah lai khan Kha Hindu Mahasabha kan han tih, RSS te leh an thurualpui te bakah Muslim League te hian an tanpui lo a, tanpui a hnekin British lam ho kha an pui zawk mah mah a ni. Tichuan, hun a lo kal zel a, India chu a lo indang ta tak tak a. Mahse kan sawi ang khan Democratic Free Society kan tih. Hnam tinte intluk tlanna ram, sakhaw tinte intluk tlanna ram, mimal dikna chanvo dahsanna leh humhimna ramah a rawn chhuak ta a. Kan Constitution, kan ram danpui pawh chutiang tura duan leh bilh chu a ni. Hei hi RSS kan tih te hian an helh em em a, an lung a awi lo va. Tichuan, RSS pachal Nathuram Godse chuan Mahatma Gandhi pawh a kap hlum ta a nih kha. Hun a lo kal zel a, khatia India ram an indang khan khawvel ram tam tak hian India ram hi rei kan inhruikhawm thei an ring lo. Hnam dang chi hrang, sakhaw vawn hrang, tawng hrang kan tam lutuk avang hian India ram tih ai mah khan Indian subcontinent tih te koh hial a ni thin a ni. Nimahsela, kha dan thulaibu tha tak mai avang khan vawiinni thleng hian India ram chu pumkhat kan lo la ni ta a nih hi. Tichuan RSS te pawn an thil tum kha an theihnghilh mai bik lo. An rilru avangin hmalam panpui an tum ngar ngar a, chumi atana thil tangkai tur ni an hriat tak chu political party din a ni a, chu chu tuna Bjp, Bharatiya Janata Party kan tih te hi an ni. Tichuan he political party hmang hian India ramah theihtawpa lalna chanve tumin an bei a. Kum 2000 chho bawr lai vel khan Pu Vajpayee hovin a lal pawn rawn lal ve a nih kha. Mahse kha kha chu midangte puihna zarah a ni a. Eng pawh ni se Pu Vajpayee te kha chu Scholar ropui tak mi inchhiar zau mi fing ngaihdan zau tak nei a ni a. India ram kha khatianga Hindu lal rama din tumna ang chi zawngin hmalakna a nei lem lo. Nimahsela 2014 ah tuna kan bjp Pu Narendra Modi-a hoin an rawn lal ta a, tichuan boruak a rawn danglam tan ta a ni. 2014 an rawn lal khan keipawn ka rilru tak chuan a a hmain an thu lo tiam India ram Hindu ral ram a siam tih te, Uniform Civil Code hman tih te, One Nation, One Poll vawi khata inthlan tih a khatiang kha a tam mai, an thil tiam zawng zawng te kha khang zawng zawng kha an tih dawn chuan Indian Constitution kan dan bupui hi nasa taka an thlak a ngai dawn a. Khami thlak tur chuan member tam tak an nei piah lamah India rama state a chanve 15 zet tal an lal a ngai a. Kha vang khan a an han tawng pung puk tak nangin dan hnuaia dan hnuaia chhian cham hunah India danpui hnuaia chhian cham hunah chuan an tum ang chu ni hauh bik lovang tiin ka lo ngaichang ve a. Khami kum Independence Day a thusawi te pawh kha ka ngaithla a, ka rilru in nia khang a thusawi ah chuan a mitin tan Sabka Saath Sabka Vikas a tih ang chi maw a tu te pawh hmalam pana kan kal theihna turin kan thawk ho vang a, tumah kan thlauh tha lo ang tih ten thu an sawi ve dum dum mai a, a a ni ve leh mai dawn tak hi tihna rilru te pawh ka lo nei ta a ni. Tichuan hun an rawn kal chho a mahse zawi zawiin an zia a rawn inlar ta a, an zia rawn inlarna mak ka tih hmasak ber chu UCC hi 2016 khan Law Commission-ah lo en fel a hman tura buatsaih turin an duh a, kan hmang dawn an tih avangin en turin an thawn a ni. Hei chu nakin a hranin kan sawi ang. Tichuan, India ramah hian democracy kan nihna angin ban pathum, ban pathum pawimawh tak tak kan nei a, chu chu legislature kan tia rorelna hmun parliament leh Rajya Sabha te an ni ta a, state ah chuan state assembly kan tih te hi an ni ta a ni. Khami leh Executive kan tia chu chu sorkar hnathawk te, a dawt leh ah chuan Judiciary kan ti ta a, dan rorelna, dan hemi rorelna in court kan tih hi ni ta a ni. Tichuan Democracy ah chuan pakhat an la ber hram a, chu chu Press a ni. Ban pali anga ngaih tur the fourth estate an ti thin. Tichuan hun a rawn kal chho va, Press ho kha kan sawi hmasa ber ang a, Press ho kha an nam bet tan ta riau mai a ni. An duh lo zawng sawitu leh khatiang ho kha chu an vo nge engtin nge an tih ka hre lo va, Barkha Dat te kha kan hre lar em em in ka ring, anchor ropui tak chu lo pawh midang an la tam mai. Khang ho kha an hnathawhna atang khan an thawn ta hlawl hlawl hlawm mai a. Engtizia nge aw kan ti a, a hnuah Ambani hovin NDTV an han lei leh ta a nih kha. Ambani leh Adani hi chu bjp ho treasurer tiin fiamthu nan ka hmang thin. Tichuan, chanchin thar, chanchin bu mite an zalen lo em em mai a, anmahni duh loh zawng sawi te chu an man a, an tan tir a. Rei tak tak zelah an khung bo ta hlawm mai a. Tunah hian Press Freedom Index ah hian India ram hi ram 180 zingah 161 na kan ni. Democracy a a fourth pillar, a fourth estate, a ban palina kan tih chu chutiang khawp chuan a tlusawp chhe tawh a ni India ramah hian. A dawt leh a judiciary ah pakai lawk ang. Court rorelna hmun hi Court te hi a hniam ber atanga a chhang ber Supreme Court thleng hian mimal tin te kan dikna chanvo tih bawrh ban sak leh tihbuai kan ni a, kan zual kona tur leh min chhantu tur a ni. Mahse, he court pawh hi court tenau lam chu sawi ngaihna a awm tawh lo a, tunah hian an mi leh sa engzah nge an phum tawh? Khami avang khan an mi leh sa te hi thiam loh chuan an awm thei tawh lo. Supreme Court meuh pawh hi thawkhat lai kha chuan hlauhthawnna hlauhthawn enin kan en tan tawh a ni. A chhan chu Supreme Court Chief Justice Pu Ranjan Gogoi-a kha Pu Ranjan Gogoi-a khan tuna Ayodhya Ram Temple an sakna hmuna Muslim te nena an inkhinnaah bjp lam kha thiam a chantir a. A hnuah Rafale jet fighter India in French sorkar hnena jet fighter tha mi tunlaia changkang ber ber zinga mi lei a tum dah a lei a tum kha a lei kha kan ti teh ang. Khami chungchangah khan rinhlelhna a awm avangin Supreme Court ah an kal a, Supreme Court in tah pawh khan thiam a lo chantir a. Chu Pu Ranjan Gogoi-a chu a pension atanga thla thumna nge thla lina Rajya Sabha-ah member an nih tir a ni. Rafael deal chungchang kha tlem te kan sawi belh lawk ang e. Jet fighter tha mi a ni a, UPA hun lai Congress leh a kaihhruai sorkar lai khan an lo indawr ve thlip thlep tawh a, dan pangaiin Entir nan kan sawi ta ang a, jet fighter pakhat kha cheng zanga lei tur angin lo inpe fel ta se. A hnuah bjp an rawn sorkar hnu hian engmah Defence Ministry pawn a hre lo. Prime Minister Office atangin tih fel vek a ni a, jet fighter pakhat UPA sorkarin cheng zanga ang vel a lei tura a lo siam dawr fel tawh kha cheng sangkhat zanga ang dawnin an lei a ni. Hemi chungchangah hian Comptroller General of India kan ti a, India rama kan pawisa hman dan zawng zawng min en dik sak a, tiang hi tiang hi a ni tia chhawp chhuaktu a awm a. Mak leh zel chu khami Rafael deal a price index kan tih a man dawrna leh chhiarna kha pakhat mah a lang lo. Tun hma zawng zawngin defence deal ah hetiang Ralthuam chawk luhna lam reng reng chu khami Comptroller General of India report ah hian a man za leh engkim hi chhawp chu a ni thin a, tuna Rafael deal ah hian a rawn lang ta lo reng reng a ni. Khang kha kan Supreme Court a ngaiah lut ta ila, Justice dang pahnih pawh a dang zawng zawng kan sawi chuan a rei dawn a, Justice dang pahnih pawh pakhat chu Pu Amit Shah hian tualthah thubuai a awrh nual a, chuta thiam chantir tupa vek chu a ni a, chu chu tunah hian India rama National Human Rights Commission-ah chairman a ni. Pakhat dang leh chu tunlaia dan firfiak taka an rawn hman tak Unlawful Activities Prevention Act an tih leh Prevention of Money Laundering Case kan tih hemi pahnihte hleihluak taka hmanga Khatiang tia an puhte bail pawh pe duh lo a, jail a tan tirtu Kejriwal a pawh hnuhnung ber a niang. Kha pa kha a ni a, a pension rualin Lok Ayukta hotupa an dah a ni. Kha kha kan court pawh an lo Enge ni kan court sang ber pawh tiang khan enge i kha kha min tih la hei kan tih ve che tiang khan an lo pawlh tawp hle mai a lo ni a. Court dang a hniam lam te hi chu i ka sawi tawh ang khan tlem a zawng tlem a zawng hi chu an mi leh sa te an dah loh lohna a la awm ang chu a tih chauh hi a ni tawh hial a ni. Khatiang khawpa nasa khan an che duh tawh. India ramah hian dikna rorelna a awm thei tawh lo. A nihnaah chuan democracy ah chuan equality before law kan ti a, dan hmaah mitin intuktlanna hi a pawimawh em em. Chu chu a lung a lungpui pakhat eng nge ni? A lungphum pawimawh em em pakhat a ni. Chu chu kan zalenna chhan pawh a ni. Mahse, example chhe te kan pe lawk ang e. Brij Bhushan Sharan Singh-a kan hria maw? Bjp MP a ni a, amah hi Wrestling Federation of India a an hotupa a ni thin a. Olympic hnuhnung ber khan kan hmeichhe wrestler hovin medal an rawn hawn nual mai a, India ram an chawi mawi a. An an lo hawn khan khang kan kan infiam mite an lo hawn khan Pu Narendra Modi-a kan Prime Minister ngei hian thingpui a inpui a. Chutah chuan nangni hi kan ram hneh hnam chawimawitu kan pasal tha te in ni. Kan ram kan ram puanzar sang taka min khaisak a, kan ram min kan ram min ti hming thatu te in ni tiin a fak dur dur a. Nimahsela ni kum kum tirah kan la hre vekin ka ring. Khang hmeichhe in chai chak te khan an hotupa Brij Bhushan Sharan Singh-a kha anmahni chungah hmeichhiat mipatna kawngah felhlel taka che thinah an puh ta a, a puhtu pakhat phei chu kum tling lo a ni. Kha kum tling lo a awm avang khan tunlaia POCSO kan tih Act pawh hi an belh tel nghe nghe. Nimahsela, khatianga an puh tawh chung pawh khan Delhi Police-ah FIR pawn theh lut thei lo. Supreme Court an zual ko a thla khat hnuah Supreme Court in FIR Dongar case register turin an hrilh a, chu chu khatia thla khat an ral meuh chuan khami POCSO Act kan tih naupang kum tling lo khawih a puhna dan kha kha chu a puhtu ten an lo hnuk dawk leh hman tawh a. Kha danah phei chuan kha dan kha a rum em em mai a, naupang kum tling lo khawih a nih chuan kha naupang kum tling loin min khawih a tih chuan court pawhin a khawih a ni tiin ngaihdan a lo nei nghal tur a ni. Tin, a khawihtu kha hman nghal tur i he lovin sawitu dang pakhat mah awm lo, chu chu dan ang a ni. Chung chu Mizoramah te. Tam takah pawh kan hmang nasa a, tunah hian a hmingin Aizawl District ah hian Child Welfare Committee kan tih khatiang ang lampang naupang harsatna nei te puitu ah hian Chairperson in ka awm a, ka hrechiang em em a ni. Tichuan, thla khat hnuah FIR an register a, an han invest, an han chhui ta a. Bishbhushan Sharan Singh-in a naupang hmeichhia ho a lo khawih dan chu ta ka awm lai ti zawng chuan mi rawn hmu a, tichuan mi kuah bet tlat a, tiang chi te awm ter tuar chungin vawiin thleng hian vawiin thleng hian a chungah action pakhat mah lak a la ni lo. Amah hi UP ah UP mi a ni a, hausa tawn tawng a ni a, khawiah nge dan hma intluk tlanna chu awm tak? Bjp te chuan Beti Padhao Beti Bachao Beti Padhao an ti a, chumi awmzia chu kan hmeichhia te hi chhanila lehkha zirtir ang u tihna a ni. An hmeichhe chhan dan chu tikhan a rawn lang ta a ni. An thusawi leh an thil tih hi a inpersan lutuk chhim leh hmar ang a ni. Chuvang chuan rin ngam an har. Kan dan rorelna chutiang khawp chuan min han palzam sak ta a. Legislature chu sawi lo a leng a ni ta. India Parliament-ah an tam a, tunah member an mahni hlang ringawt pawn 303 an nei a, an thawhpuite nen chuan 350 dawn an ni tain ka hria. Kha vang khan Parliament chhungah khawn rorelna tak tak a awm hlei thei lo va, anmahni duh dan kha sawi ho mang lovin an nem tlang zung zung mai a ni. Chuvang chuan dan buaithlak tak tak, dan khirh tak tak te pawh kha leh India ram danpui kalh thei zawng chi ang te pawh kha pass a lo ni ta nghal zel mai a, hei hian pawi a khawih thui tan ta hle mai. State an lal lohna hmunah te Governor an mi leh sa an dah a, chung te chuan kha State Legislative Assembly rorelna kha an ti buai a, engkimah inrawlh an tum a, a mang an thlak ta tak zet a. Dan pangaiah chuan Mizorama kan State Assembly hian bill kha a tha e hei hmang ang u tiin an lo rem lo ti se, kha bill-a kha Governor-ah A dan pangai chu chu formality kan ti a, a dan pangaiin a approval a lo rem tihna la turin an thawn thin a, ani chuan tih theih dang a nei lo. Vawi khat vel kha chu helai te hi ennawn a thei em tih chuan a kir thei. A rawn let leh chuan lo thei lovin a lo rem tih sak a dan a hman a ngai. Mahse, bjp lal bjp lo lalna state tam takah hian khang an state legislative in dan a siam te kha kum hnih dawn dawn te governor in a lo pending sak a kan hriatthiam zawngin a lo up beh sak a. Bill paruk pasarih vel lai phei chu President hnenah a thawn sak. Chumi awmzia chu Prime Minister in a lo en a a duh anga a tih turin a thawn tihna a ni. Khatiang khan India ram dan kalphung kan lo neih ang kha zahna nei miah lovin khawvar pawh zah lovin an sawi sa tan ta reng a ni. Executive lamah kan lut leh lawk ang e. Executive kan han tih chu sorkar hnathawk khatianga sorkar hnathawk kan tih ho hi a kan ni vek mai e. Khang ho ah chuan a lar zual kan han tih chu hei Election Commissioner hi chu sorkar hnathawk ah kan ngai chiah lo ang a, Election Commission hi chu independent body lo ni ta a. Hetah Central Bureau of Investigation, CBI, kan tih te, Enforcement Directorate, ED, kan tih te, Income Tax Department, IT, kan tih te hi an mi leh sa te dahin tikhan duh tawkin hmanrua an hmang ta a. ED Director phei hi chu a hun hi vawi hnih an pawt se a, a vawi thumna kha Supreme Court khan a phal ta lo niin ka hria, ka hriat sual loh chuan. Tin, kan hriat chian em em tur leh chu in Mizoramah pawha kan Director General rawn ni tawh. Pu Alok Verma kha heta tanga chhuk thlak khan CBI Director ah an dah a, ani kha Brahmin Hindu pachal kulmuk ve viau ve ti lo khan Modi-a te hi a thlawp miah lo ania. Kan thianpa in a inah ka chhuk thlak in chaw ka ei a tia lo, a bang zawng zawng leh kil tin mai hi vai Pathian lim vek a ni mai a tia, a in inkawm ngei lawm ka ti fiam thu a. Tichuan CBI ah Director a zuk nih khan Raphael deal kha an en a dik lo a awm tih a hmua chhui a tum ta deuh mai a, zan khat thil thu an pek chhuak nghal a ni. CBI Director khatianga dan a awm ve a nia, CBI Director dah nan te, sawn nan te hian dan zawm tur a awm ve, khang kha pakhat man pawisa lo. Amah an pek chhuak a, CBI Director dang kha chu an mi leh sa an lo ni tawh. Kan hriat angin Enforcement Directorate leh Income Tax Department te chuan India rama opposition hruaitute hi an ti buai reng mai a, puhna hrang hrang nen an ko thul a, i a then chu an han man a, jail ah an khung a. Tuna AAP kan tih Aam Aadmi Party Delhi a mite khu an minister pahnih leh an MP kha jail ah an tang rei khawp mai a. Mahni thlamsa deuh lawk khan a mi Minister pakhat chu bail in a rawn chhuak ve a. Tichuan, kan hriat angin tun hnaiah pawh Pu Arvind Kejriwal chu man a ni ta a ni. Pu Arvind Kejriwal hi kum hnih chhung an chhui tawh a Enforcement Directorate hian hlimna tur pakhat mah an hre lo. Tiin an hre lo an ko tlut tlut a, a ni daih engvai nge min ko ri ngawt, khawnge accuse ka nihna a ti ve si a. A tawpah chuan inthlan nak tik maia thleng tur ni na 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 in Kejriwal a Delhi a an ngam theih thlawt loh pa chu an man lui ta a. An man dan pawh amah ruala an puh ve company pakhat neitu pa Chu pa chu approver ah, approver kan tih chu thu hretu ah, engtin nge an thlem a, engtin nge an inthuhrual ka hre lo a. Khatianga kha pa approver a nih hma amah an chhuah a, an han inbiak tak hnu khan kha pa khan electoral bond hmang khan bjp te vaibel chhe 55 a pe tih hriat chhuah a ni tun hnu hian. Tichuan. Kejriwal an han man hian India ram mai a nghawng lo va, khawvel pawh a nghawng ta a. Ram leh ram inlaichinna ah tih ngai reng reng lo, mi ram inrelbawl danah thu an rawn chhak chhuak ve ta a ni. United Nations General Secretary, spokesperson kan tih mai aia thupuangtu leh USA leh Germany te chu An rawn inrawlh ti mai ang. Thil an rawn sawi ta. Engtin nge hetiang naktip maia inthlan tur awm tawh si a India rama opposition leader te hetianga man rup rup an ni. Pu Charan Singh-a Uttarakhand, Jharkhand, Uttarakhand ami, Jharkhand zawk mawle, Chief Minister te chu Pu Kejriwal-a Delhi Chief Minister, Chief Minister ni lai pahnih tunah hian jail-ah an dah. Khatiang a nih chuan engtin nge niang? Bakah Indian National Congress Party te pawisa hi khawih theih loh turin an char bet a ni. Tuna Income Tax Department in a Indian National Congress te pawisa an hup behna chhan hi an chhuan lam siam kha sangkhat zakua sawmkua pali leh kuanga tih vel a nia mawni ni awm e. Thil ho te an ching pawr leh a, vaibel chhe tam tak chawi turin an ti a, an sum kha khawih chet lovin an dah ta a. Chuvang tak chuan UN General Secretary aiawh thupuangtu pawn Hetiang a nih te chuan engtin nge niang? Naktipa inthlan a ni tawh sia, inkhel te hi, inbei tur te hi an va intia tawk awm lo ve, a rawn ti ta a ni. Ka tehkhin dan thin chuan football kan khel dawn a vai vakawn field ah khuan team lehlamah panga paruk luh tir ila lehlamah 11 luh tir ila chutiang chu a ni. Chutiang bawkin US leh Germany te pawn India hian democracy ram a nih angin dan dik tak leh dan hnuaiah ro a rel a, rorel a thil a tih kan beisei tlat a ni an rawn ti chhuak ta a. Tah khan an thin hi a rim em em mai a bjp ho khu an rawn sawi tur a awm lo. Kan internal affairs keimahni tual chhung thil a ni an ni rawn inrawlhna tur a awm lo. Democracy ah chuan mother of democracy kan ni an ti dur dur a. Thudang daih ah chuan V-Dem kan tih democracy index kan tia khawvela democracy ram te an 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 kalphung chik taka en a lo zirtu Denmark, Swedish based Sweden rama NGO te chuan India ram hi 2018 daih tawh khan democracy ah min lo dah tawh lo. Electoral autocracy thlan lo tlemin duh tawka ro an relna hmunah min lo dah sak daih tawh a. Kan press an tih dan te an hmu a, opposition an sawi sak dan te an hmu a, tin kan human rights record te a chhe em em a, dan hma kan input tlan lohna te pawh hi an lo hmu ve kiau lo a ni. Chumi thinrim chuan bjp sorkar khuan tunah democracy tehfung keimahnin kan siam dawn an ti. Hmuh hlan a nghah leh awm tawh khawp mai tiro. Chutiang khawp chuanin khawvel lakah pawh hian tuang an ti chhah tawh a ni. Tichuan, Executive lampang chu tikhan duh tawkin anmahni lam tang an dahin hmanrua an han hmang ta a. Midang tan chet a har ta em em mai si a, engtin nge ni zel dawn tunah hian inthlan kan hma bak si a, khang zawng zawng kha an thinlunga an theihnghilh theih lo, India ram, Hindu lal ram, Hindu te chungnunna, Hindu sakhua chungnunna, Hindu te tih dan chungnunna rama siam an tumna kawnga an ke penna zel a ni. Dan thenkhat an tih danglam hlauhawm zual Mizoram tan te pawh leh India ram leh Mizo te tan pawha hlauhawm zual thenkhat sawi ta ila. UCC kan tih hi Uniform Civil Court kan tih hi a ni a. He UCC hi tun hnaia hetia rawn inlar a ni lo an sawi tawh kha. India rama indan dawna Constituent Assembly khan he Uniform Civil Court Ram dan, hnam dan khat chungchang hi an lo khel daih tawh. Mahse, kan sawi tawh ang khan India rama hnam hrang kan tam zia, sakhaw hrang kan tam zia, tawng hrang kan tam zia te hriain, e, hei hi chu tih chi ni lo ve, duhawm viau mahse, mahse nakinah a thei nih chuan la tih te chu thang chu tiin an hmu chhi a ni. Ka sawi tawh ang khan 2016 ah kha dan Constituent Assembly pawhin a Tih loh atana tha an tih a kha an Law Commission ah an han pe lui leh ngap mai a. A chhan chu an election manifesto ah UCC hi a ni. Tunah pawh la aupui kan lal chuan kan ti dawn tiin Prime Minister leh Home Minister hian au a ni. A nih leh UCC kan tih chu eng eng ang nge ni ta? Hnam dan kan neih te te, keini pawn hnam dan kan neih bil hi Entir nan kan inneih dan te, kan inthen dan te, ro kan insem dan te hi heng hi kan hnam dan a ni a. Mizoram chhung ngeiah pawh hian ka inang tlang lo tih kan hriat kha. Khatiang hnam dan kha sang chuang fe hi India ramah hian a awm a ni. Mahse khang vang khan Constituent Assembly pawn chu Law Commission pawn ti chi a ni lo ve, kan ram inpumkhatna hi a ti chhe zawk ang an ti hial a. Chumi chung chung chuan tunah hian bjp te khan dan a siam turin bill an duang a, chu chu peih thlapin Parliament khuan a lo pawm tawh a. An thutkhawm leh hmasa bera an lal a nih chuan an pass dawn a. Khami bill an siam engtin nge an tih ka hre lo a, an state lalna ram state lalna hmun Jharkhand ah ami tah phei chuan Uttarakhand zawk nge Jharkhand ah an hmang tawh a ni tunah hian an state chhungah chuan. Tichuan kha hnam dan zawng zawng bucket khatah chhun khawm an han tum ta a. Tunah hian tribal ho te chu in tel lo ang chu min han ti ve leh ngawt a tawngkam in an tawngkam a nih chu. Tichuan kha dan zawng zawng kha khawiah nge an hrual mum ang? Kan hnam dan te hi kha uniform civil code ah han pakhat tal lak luh a ni ve angem? Hnam dang dang dan hrang hrang sang chuang India ram awmna ah hian an lawr khawm den den dawn a mi? Kei chu ka ring lo. Hindu ramah Hindu ram a ni a, Hindu dan a lal tur a ni titute hmalakna a ni tlat. He dan hi tunah bjp Central-ah an lal leh kan hmang a nih chuan tun atanga engtikah maw hi chuan vai inneih hian kan la innei ve maithei a ni. Tawngkam ringawta kan hmang ve lovang tribal-ah an tih hi kei chuan ka ring lo. An tawngkam an thutiam leh an thil tih hi a inpersan thin lutuk. Nichinah pawh ka sawi tawh kha, hmeichhe ho chungchangah te pawh. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai a, ih tun atang hian e khai tih na chang kan hriat ve ngai tlat tawh. Mizoram tana thil pawi leh em em mai pakhat mahni lawka an rawn siam chu India rama ramngaw humhalhna dan siam thatna kha a ni. Forest Conservation Amendment Act an ti a, chu dan hmang chuan international boundary atanga kilometre za pawh a sei pawh luh hi. Keini chu thlang lamah Bangladesh, chhak lamah Myanmar a nia, kilometre za rawn pawt thla se, thutakai rawn pawt chho se, ih, A invuak thuah thui lutuk ang. Kilometre za hi hmun tam takah chuan kan tling lo vang. Kan ram hi ka rin danin boruak melah chuan Aizawl atanga Serchhip hi vawi khat kan teh a, kilometre 23 a ni boruak melin. Chutiang karah chuan kha dana kha an pass ta a, chu dan chuan engtin nge sawi? Khami kilometre za huam chhung, pawhtawna huam chhung ami ah chuan India sorkar hian ram ven himna lam atana tul a tih chuan a duh lai hmun hmun hi a hmang thei ang tih a ni. He dan hi Article nichina kan hotute rawn sawi tawh Article 371 G a ram neitute leilung leilung fate he ram neitu kan nihna min pek a kha a rawn bawh chhe ta a ni. Article 371 G ah chuan kan hnam dan leh kan tih dan te, kan ram leilung te hi kan rem tihna tel lo chuan Indian Parliament meuh pawh hian Dan a rawn siam hman thei lo tih a ni. Mahse chu chu tunah kha India ram Constitution danpui palzam khan dan an rawn siam ngam ta tlat mai a. Ka hriat tirh kha chuan eheu hei chu kan react ve dan en teh ang ka ti a. Mahse pakhat mah sorkar atang pawn engmah ka hre lo. Khami chungchanga enge chhan letna tur awm ang kha ka hmu lo. Ka rilruah chuan Kan State Assembly te pawn Special Session kovin he dan hi India ram danpui kalh a nih avangin keini State hi chuan kan duh lo a, kan pawm thei lo tia resolution an siam te ka lo beisei a, ka beisei sang lutuk em ni aw ka ti. Tichuan kan MP te teh reng pawh heng ang hun hi a ni dawn lo ami ram chhan tura au chhuah hun tur chu tih te pawn ka lo suang tuah thin a, mahse khatiang thawm ka hre lo. Engvangin nge hei hi kan tih loh? Kan hlau ami? Hlauh kan nei ami? Zofa te hi. hlau a thingthi reng a dam reng tur kan ni bik em ni? Khung ho khawngaihna hnuaia an khawngaihna zuk dil a zuk thingthi reng tur chu kan ni hleinem mawle. Kan dam a nih chuan ding chungin kan dam veng chu. Hei hi ka rilrua ka ngaihdan nghet tak a ni thin. A thinrim thlak ka ti. Kan rethei deuh a nih pawn hna kan thawk veng a mahni ke a din hi kan tum a ngai tih hi kan hriat chian leh zual nan hian a thain ka hre thin a. Kan sorkar apiangin central mi kan tum a, chumi khami pawh chhuah chumi kan ti a. Tunah te pawh hian a nih leh kan sorkar ding lai te pawh hian heng te hi engati an dem ngam lo, engati an tih ngam lo tih hi ka rilruah ka inzawt vawng vawng thin a ni. Engle khawl e, kha lam chu dah tha ta ila. Sakhuana lam chungchang tlem kan sawi ve lek e. Christianity an an Essentials of Hindutva an Bible ah ka sawi tawh kha. Muslim leh Christian te hi ram dang sakhua ram dang ram pawn atanga rawn lut an ni. He ramah hian tobul leh hmun thianghlim pawh an nei lo. Chuvangin he ramah hian an awm duh a nih chuan kan thuhnuaiah an awm tur a ni titute an ni ka tih kha. Hindu Rashtra an dinna kawngah kha kha an tan a pawimawh lutuk, midang zawng zawng an hnuai a dan tumna a ni a, an hre reng. Muslim te an hmaisak dan chu kan hre vek tawh a, nichinah pawh kan sawi a, state pakhat an tam ve na ber Jammu and Kashmir an rin phel phawk a, UT pahnih an siam a, Lieutenant Governor an mi leh sa an dah a, Central atangin duh tawkin an hmaisa mai a ni. Article 370 kan tih chu kan hotu pawn a rawn sawi tawh kha. Kashmir ah khuan Hindu lal a lal thin a, India rama luh dawnin thu delh kilh an nei a, an thu delh kilh chu Article 370 leh a ram leilung fate ham thatna hrang hrang an pekna Article 35A a ni. A hma atangin an manifesto ah an sawi tawh, Article 370 leh 35A hi kan nuai bo dawn an ti a. Dan, Indian Constitution dan leh engkim palh zamin an nuai bo thuai ngam ta a nih hi. Muslim te hi India ramah hian million 200 chuang, chu chu maktaduai 200 chuang an awm ve a. Khawvel ram ah Muslim te tam berna pathumna kan ni pha a ni. Chuti khawpa tam te pawh chutiang hian an han ngam ta chu a ni a. Kha an tih dawn te khan sipai Singli leh Sanga Central Paramilitary Force nen an thawn lut a. Khatih lai khan Hindu ram thianghlim tawh a an luh lai a ni a, Amarnath Yatra awm lai a ni a. Firfiak te an che dawn tiin kha Yatra khan ti tawp a, khalaia kal tam tak khan hawn tir a, khualzin pangngai tourist kan tih te pawh an hawn tir vek. Zan khat thil thu ah Opposition leader zawng zawng house arrest in an dah a, khami an puan an nuai bo rual khan curfew an puang a, internet, TV, landline thlengin an ti thi vek. Ni za chuang an curfew a nih kha. An khuh bo tawp Jammu and Kashmir khi. Chanchin thar engmah rawn chhuak thei lo a, engmah lut thei lo, chanchin bumi pakhat mah lun phal lo a. Chanchin bumi chu sawi lo, opposition leader kan Pu Rahul Gandhi-a te ngei pawh kal an tum a nih kha. Mahse airport atangin an thawn let hmak hmak mai a ni. A him lo tiin. Chutiang khawpa an sawi sak ngam chu a nia Muslim te pawh bawngsa ei thin, bawngsa kawl a ni awm e, bawng hi zawrh turin a phur thin tih mai mai vangin an man a, gau rakshak an tia chung ho chu bawng chhantu pawl an nih chu. Chung ho chuan an man a, an sawi sa a tam tak an va hlum a, Pehlu Khan a te pafa an sawi sak dan phei kha chu rapthlak tak a ni. An inah bawngsa an kawl an tia, an luh chilh a, a pa an va hlum a, amah pawh thi chhawngin a hlum a, Indian Air Force ground crew a hnathawk a ni amah pawh. Khatianga an ti chung khan, khatianga an ti chung khan police lam leh khatiang hote chuan han ti ve bawk mahse khang, Thil tisualtu Muslim te sawisa vawhlumtu te kha han man ve bawk mah se ni hnih khat an rawn chhuak leh nghal a, chu chu bjp MP leh mla ten pangpar thi awrh tirin kan ram hmangaihtu te, kan hnam pasal tha te tiin an lo chawimawi thin a ni. Tichuan Mizoram ka tih palh, Kristian te chungchangin sawi ve leh teh ang. Kristian te hi India ramah hian 300 kan la tling lo mai thei e. Chuti lek chu kan ni. Mahse, British in kum 200 min awp chhung khan nichina kan ngaihthlak tawh ang khan thil tha tak tak an lo hmuchhiah a, changkanna an lo hmuchhiah. Hospital tha pui pui te, zirna in tha pui pui te an lo duang, an lo din, an lo enkawl a. Chutah eng nge ni, mi harsa zawk te, chanhai te enkawlna hmun te, Missionary of Charity kan hria Mother Teresa te pawh khatiang hmun tam tak an enkawl te kha tun thleng hian tun thleng hian a tih ngam tawh lo. Mahni deuh thleng te kha chuan Europe atang leh USA atang te khuan tanpuina tam tak tak an la rawn pe thin a ni. Kan Synod te pawh hi Germany atang te pawn tun hma khan khawl te pawh khi an dawng thin in ka hria. Kan hospital te ngei pawh Serkawn lamah te pawh ni ang, khang foreign aid lo dawngtu te khan ni a. Mahse bjp sorkar hian Foreign Contribution Regulation Act kan tia FCR khami dan chhungah chhuanawm dawrawm te te hmangin khang ho kha an ti tawp ta nghauh nghauh mai a ni. Ka hriatna hnun ber chu kar kar kal ta khan panga an ti tawp leh a. An tih tawp loh te pawh an ti buai ngar ngar a, tunah hian tih tham hi an awm tawh lovang khatiang na tum kha. Chung vel chu kan dinhmun a ni a, a chhan chu Kristian te hi mak ang reng deuh chu Kristianna hian zalenna a keng tel tlat mai a ni. Kha zalenna kha Hindu caste system ah a leng ve lo. Chu chu kan hriat a ngai. Chuvangin kha Christianity in zalenna a rawn zirtir tel a hi an pawm zawng a ni miah lo. An tan chuan kha system hnuaiah a hnuai hnunga te khu an chho thei lo. He laia hnam chek hnawk pakhat khan hnam tha tih dan lo tih tum se an vaw er mai ang. 2015 kum vel khan a nei Bihar ah khuan khatiang Schedule Caste zinga mi pakhat khan an inneihna mo hruaina sakawr chungah chuang ve ringawt mai a. A Hindu hnam tha hovin kha kha i tih ve tur a ni lo an ten pawt thla a ni sakawr chung atangin. Khati khawp khan an hmusit an mahni hnuainung te ho khu chu. Chu chu Christianity chuan changkanna te khatiang zalenna te rawn a rawn ken tel avang khan an huat dan hi a ril em em a. Mahse zirna tha tam tak India rama tuna TV vela in hmuh sap tanga nal taka dak zar zar thei leh bright tak tak Tunlai India ram awm dan ena lungawi lova bjp te beitu tam zawk te hi khang Kristian te sikul chhuak kha an ni. Anmahni sikul chhuak ho chu nawi ve tak an ni. Kha kha a lo ni ta a. Tichuan. Lo kal chho zel ila, kan Kristian te chungchangah bawk kan la kawi teh ang. Manipur chungchang ni chinah kan hotu pan a rawn sawi chhuah tawh kha. Manipur khi tun ang reng renga India rama state pakhatah helna chhuahna hmun a nih si loh chuan khitiang khawpa dan leh Inkaihhruaina tlak chhiatna khi a la awm ngai lo. Kan sawi tawh ang khan, kan hriat tawh ang khan, an Armed Police Battalion te silai a sang a sang tel Arambai Tengol kan tih ho an pe chhuak a, kan hriat thiam tur zawngin an yma ve te an niang chu. Silai mu nuaih tel nen rocket launcher thlengin an pe chhuak a ni. A hnuah an rawk an han ti a, an dawt ziak zia chu video leak a rawn awm a, khang an armory kan ti a sipai chuan armory atang khan an silai te kha buara i pathun sa in ti khan an rawn in pass chhuak a ni, a mu nen an lo in ring sa thlap tihna a ni. Khatiang khawpa thil nasa kha India ramah hian a la thleng ngai lo va. A la thleng dawn em ka hre lo. Silai pakhat tih bo pawh hi inhremna, silai mu pakhat tih bo pawh inhremna a ni. Force mi kan ni, police ka ni, battalion te pawh ka command tawh. Ka silai khatiang khan min rawn lak tum se an lo kap ngei ngei tur a ni. Chu chuan thupek dawn a ni. Inkahna engmah a awm lo a, tun hnuah khatiang khawpa pawi khawihna nasa kha Tumah hrem leh action lak hi thawm a la awm lo reng reng. Tichuan an yma civilian ho chu kha khan han pe ta silai leh a mu tam lutuk kha eng atan nge an tih? Ram vah nana hmang tur chuan an ti miah lo. An tih tum chu tribal, Christian tribal te anmahni hual vel tu te khi Suat mang kap dah kah darh vek a um chhuah vek an tum a ni. A chiang lutuk kha bak kha awm thei lo. Keima mimal ngaihdan takah phei hi chuan kha thil kha khilaia an state a an chief minister ho a an plan mai pawh ni thei hian ka ring lo. India ram leh khawvel mipua a zah thlak lutuk ka ti ang kha. Mahse zahna chang an hre lo reng reng a, an chief minister kha paih thlak a, keini chuan a khitiang a nih chuan president rule an puang a, army ho in an khawih mai dawn khi kan tia a teu pul lo mai. An chief minister khi an tan tlat a. Home Minister vawi khat a han kal a, ni 15 chhungin inrem dan tur kan ngaihtuah kan ti fel ang a ti a, a teuh lo lutuk. Vawiin thleng khian an la inkap a, inrinni pawh khan an inkap a ka hriat sual lo chuan Meitei lampang Arambai Tengol kan tih ho kha eng emaw zah thi leh hliam an awm a, kan Mizo unaute kan Zo unaute chu hliam tuar pawh an awm lo tih thawm ka lo hria a. TV a i hmu em? Hmu lo reng reng ang. Hre tura an duh lo chu chu pakhat mah chhuak lo ang. Nichinah kan sawi tawh kha press zawng zawng hian ta a ni tawh, TV thupuan zawng zawng hi a tam zawk hian ta a ni tawh India rama kan mainstream ho kha maw. Tichuan anmahni an beidawng a, Prime Minister in vawi khat mah tawng pawh tawng duh si lo va, hetah ni 71 lai a liam ta a. He incident khi milai Manipur a thil thleng rapthlak tak mai rawn viral leh pakhat kha kan hriat. Kan tribal nula pahnih patling rual in kawngah an khal a saruakin a piah lei leh dah khalh pheiin an va pawng sual rawn a ni. Kha video kha a rawn darh ta a. Khami video rawn darh kha chuan a mualpho thlak ta lutuk a. Prime Minister chuan engmah la sawi chuang lo va, Home Minister pawn a sawi chuang lo va, National Human Rights Commission-a kan Chairman te pawh an ngawi hmiah a, Women's Commission pawn engmah a sawi lo va, mahse Delhi sorkar hnuaia Women Commission Chief kha a rawn kal a, a han tlawh a. A sawi nasa, report pawh theh lut nasa, mahse rei an sawi tir lo, a reh daih. A thusawi kha TV channel ah hmuh tur a awm tawh lo. A nih leh kha kan tribal hmeichhe pahnih an khalh a te kha mihring an ni ve thun lo ami? Zalenna ram leh democracy kan nih chuan dikna rorelna kha an chang ve tur a ni lo ami? Chutih laiin Sandesh Khal kan tia hmanni lawkah West Bengal ah TMC leader hovin hmeichhia te hma ah rei tawh tak atangin an lo harass thin a, an lo pawng sual thin tiang chi te puhna a rawn lang ta a, mahni lawkah a rawn inlar chhuak a, chutah chuan hrawk thler dawn dawnin kan sawi ho zawng zawng khan rawn au chhuak thung ta a. Srimati Irani hi kan hria ang, Women's and Child Minister a ni a, he nu te hi Manipur a khatiang a thlen lai khan khawnge awm tur man kan hre lo. Mahse tunah chuan hrawk thler dawn dawnin a au ta a, kan Hindu nula te hi hetiang a tih hi kan phal lo an ti a, kha mi TMC leader an puh pa kha Muslim a lo ni hlauh sia. Kan Hindu hmeichhia te hi hetia tih kan phal lo a ti duah duah a, a nih leh Kristian hmeichhia te hi khatia tih kha a phal tihna em ni? Khawnge dan hma intuk tlanna chu? Keini hnam te nau Hindu pawh an ni tho, Hindu hnam te nau ho pawh engah mah an ti chuang lo, an ngaihsak chuang lo. Keini tribal tlem te nuaihsawm chuang awr akara Kristian leh nghal te hi chu engah mah min ti lo. A lan chian em em na darthlalang chu Manipur a nih khi. Vawiinni thleng hian kan Prime Minister zahawm tak Pu Narendra Modi-a hian vawi khat pawh a la tlawh hman lo a ni. A pawi tak zet. Chutih lai chuan a piah lawk Kaziranga National Park-ah chuan ramsa te enin a kal kual hman. Khang kha tuna India rama thil rawn inmung chho hi a lo nih takah chuan enge kan beisei ang he sorkar lakah hian? Corruption duh lo ang berin an insawi a, an rawn lar tir kum tin hna vaibel chhe nih kan siam ziah ang. India ram atanga pawisa chhep rel black money kan la kir anga Swiss bank a mi family zawng zawng account ah nuai 15 kan rawn chhung ang an tih te kha chu hla tak a ni tawh hla tak. Tunah hian India ramah hian. Unemployment hi 45 years high kum 45 chhunga unemployment nasat ber lai a ni. Chutiang dinhmunah chuan min hlangkai tawh a bjp te hian. Chu chu engatinge ben har a kan awm loh? Nikum mla election ah bjp MP mla pahnih kan han nei ve kha chu ka rilru hi a na deuh vang vang mai a ni. Engatinge he mite hi kan va la hre chiang lo ve? An therhlo leh sum leh pai tawk tarh hian kan mit men hi a hliah ta em ni? Helaiah hian khang vang khan an hmaah hian kan bawkkhup dawn ta em ni? Bawkkhupin chibai min buk a, heng zawng zawng hi ka peng che. Tia Isua inthlemna a tawh khan ani chuan kal bo rawh Satan a ti daih a nih kha. Kha kha kan ti ve ngam angem hi ka hre lo a keini ho hian. Kan ngam lo a nih hi chuan ka hmu deuh ta e tunah chuan. Aw thu kan sawi rih ta a, a tawp kan hnaih tawh ang a. Ah tunah chuan ka rilruah hian ka ti mai mai thin a, a hmingin MP te hi lo tling ve ta hlauh ila. Khang dan hlauhawm kan tana hlauhawm te kha chu theihtawpa do hlet nghal hi ka duh dan a nih ber i ka tum dan a ni a. Chutiang bawkin Kristian te Kristian te dik tak chuan danpui Indian Constitution Article 25 na atanga 28 na inkar hi an chhiar ula sakhaw zalenna a ni. Chutah chuan mi tu pawh India ramah hian mahni sakhua kan Pathian kan biain a thu kan hril thei a ni. Chu dikna chu kan nei a ni. Mahse vawiinah chuan kha kha tih thei a ni tawh lo. Bjp lalna state apiangah sakhaw inlehna dan khapna an nei a, chumi dan behchhan chuan chumi dan behchhan chuan kan biakin kan kohhran hruaitute kan pastor te, Anmahni in biakinn te sawi saiin anmahni te kut thlak mah se police in an man a, an chhui a, he biakinn chhungah hian sum tawk tarhna leh intihderna in Kristiana leh luih tumna a awm a nih hi tiin an chhui chhuak a, a lehling in anni khan tan tir thin a ni. Hmanni street campaign lunglei a kan va nei pawn hun serh min hmanpuitu pastor chuan enteh keipawh Hetiang vang hian min tan tir tawh asin a ti. Kan missionary te vai rama kan missionary te khaw missionary ang pawn an awm ngam tawh lo. A buaithlak lutuk. Ka nau ka pate fapa ngei pawh hi tunah Jharkhand ah a awm a. E ka u missionary ang pawh kan awm ngam tawh lo. Englai pawh hian chhun zan zawmin min en thla a ti. Khang dinhmun kha tuna kan chan chu ni ta ni. Tichuan a lehlamah kan sawisel leh deuh lawk si. A lehlamah khang an dan tha lo pui pui te UCC te min hman luih tirah min rawn tum se. Tuna Conservation, Forest Conservation Amendment Act te hi rawn tiin duh duhna rawn inbun tum se. Keinin lo do dal ta ila an lawm ngawt ang. Rulin ka mei chu ka mei rap set a ti ang ran hian ni tih hi hriat tur. Min hup ve ang Kashmir ang khan sipai sing tel an rawn thawn lut ang. Kan thianpa tih danah in tinah hian sipai sawm an rawn dah thei ang a ti a. Kha kha kan chan tur a ni. Press an rawn lut lo ang, opposition leader tumah an rawn lut thei lo ang. Khatiang khan min la sawisa ve thei a ni tih hi rilruah hian hlauhthawnna a awm a ni. Chuvang chuan tunah chuan helai tual chhungah zpm, mnf, Congress tia kan lo inhnial a, kan lo inbeih buai hrih hi a tul lo. Tunah chuan India ramah bjp Hindu firfiak leh a thawhpuite khu paih tha tura Indian National Congress leh a thawhpuite kut kan tih chak a ngai. Ka sawi tawh ang khan Hindu 60 chuang khuan an vote bik lo. Hindu ziding pangai te khuan an ngaithei lo ve lutuk, an tawng hrih lo a ni mai. Indopui pahnihna hma Hitler pawl te Nazin rawn len khan an tam lem lo. Mahse, an han lal a tikhan an dawh ve zel a, a lo tawng a ti an tam lo vangin a tawpah chuan kha kha kan thleng a. Inhuatna Juda ho te kha huatna tinrengin ram hmelma, ram phatsantu, heta awm tlak an ni lo, tlumpi ang mai tih hianin an hmu a. Tichuan khawvela insuatna rapthlak ber a rawn thleng ta. Tuna bjp hotute zinga Pu Amit Shah te ngei pawh hi hetianga illegal immigrants nia an puh awm te hi Tlumpi tia sawi duhtu a ni. India rama Hindu te leh rin dangte inkarah huatna an tuh hi a thuk lutuk tawh a. Anmahni hi paihthla pawh ni ila, hei hi engtikah nge kan inthen thianghlim leh thei ang tih hi ngaihtuah tham a ni ta a ni. Chuvang chuan ka sawi ang khan helaiah chuan mnf te, zpm te, Congress te chu mla thlan leh dawnah kan policy nen kan la inhnial leiin kan la inbei dawn nia. Mahse tun tumah erawh chuan Indian National Congress Party leh a thawhpuite bjp paihthlak ngei ngei a tul tak avanga anmahni tha kan tihchakna turin keipawh candidate ka nihna angin in vote hlu tak kha ka rawn ngenin ka rawn dil cheu ni e, ka lawm e.